Kan Pathianin kan tun hun kan boruak sorkar lampang te pawh min hmuh tir a, min hrilh a, min ziah tir bawk a, chu chu ka rawn sawi ang a. Kan ram sorkar rorel lai mek leh roreltu tur a thar chu min hmuh tir a, mnf ho chu kawng hlui zawhin chhim lam atangin an lo kal a. Chutia ka en reng lai chuan kawngpui thar hlakah Pu Lalduhawma leh mipui tam tak chu hmar lam atangin an lo chhuak. Thlirtute chibai vek ule vawiin hi 14 thla thum sanghnih 23 a ni a, vawiin hi thaw leh ni a ni e. Tun tumah hian thupuan ropui tak mai ngaihthlak hona kan nei leh dawn a, chu thu chu Tunlai kan Zoram dung leh vang sawrkarna inthlak tur chungchang thupuan a ni a, a puangtu hi tunlaia lar em em mai Lalnu Estheri tia kan hriat lar kha mi thupuan kha a ni a, ani hianin Bible bung leh chang tan chhanin he thu hi a rawn puang a ni a, a thupuan tlangpuiah chuan kan sawrkar tuna kan. Sawrkar nei min kaihruaitu hi chu Pathianin a paihthla tawh dawn a, sawrkar thar a din tur thu a sawi a, chu chu zpm Pu Lalduhawma leh a pawl te hi an rawn ding chhuak dawn a ti mauh mai. He thupuan hi minute nga bawr vela sei a ni a, chuvang chuan a sei em em lo va, kan video te hi a tawp thleng a, min lo en sak hram turin kan lo sawm duh che a ni tih te kha kan han sawi ni sela tichuan amah Lalnu Estheri pawh hianin youtube channel te pawh a nei ve bawk a duh chuan ama channel lamah te pawh khan a thlir theih bawk a ni tih te kha kan sawi a tin Lalnu Estheri hianin he a thupuan hi phal tak maia min lo upload tir avang pawh hian Lalnu Estheri chungah hian kan lawm em em bawk a ni tih te kha kan han sawi ni sela tichuanin kan video hi a vaia a sei zawng tur hi minute riat ang bawr vel a ni a tichuanin a thu hma hi tawi fel deuhin Lalnu Esther-i tawngkam chhuak hi kan han dah a chumi hnuah chuan kei ka lo tawng a ni a chumi hnuah chuan ama thupuan tak tak kha ngaihthlak hona kan nei dawn a ni hetia kan sawi loh chuanin a thupuan tawi te kan rawn dah kha in ngaithla in lo chhuak daih ang tih te kha a hlauhawm a chuvang chuanin a thupuan tak tak hi minute nga chiah chiah sei a ni a he thil hi a tawp thleng a lo ngaithla tluan chhuak hram turin kan lo sawm mawlh mawlh che a tichuan aw comment lamah te khanin sawi duh i nei nih chuan zalen takin Eh i duh duh kha i rawn sawi thei a ni tih te kan lo hrilh hre thar leh duh che a, tunah Lalnu Estheri thupuan ropui em em mai ngaihthlakna i lo nei ho ang u le. Min ngaithlatute duhsakna thar ka rawn hlan mawlh mawlh a che u. Kan Pathianin kan tun hun kan boruak sawrkar lampang te pawh min hmuh tir a, min hrilh a, min ziah tir bawk a, chu chu ka rawn sawi ang a. Van a chet chuan lei lam a che tel ngei ngei thin tih a ni a, chu chu van chu nasa taka riin a boral ang tiin kan Bible ah pawh kan hmu a. Van boral tur chu eng van nge ni ta ang le tiin zawhna a lo awm a. Van boral tur chu van hmasa zawk chu van tling zo tawh lo boral tur a lo ni ta reng mai. Chutih lai rengin van thar zawk chu ding chhuak lang chhuak turin a lo insing sa ve mek a. Kan Pathian engkimte siamtu chuan min hmuhtir a, min hrilhfiah bawk a. Zion fanu tih hi kan Pathianin a min koh dan a ni a, mahse Zion fanu a tih avang khan keimah mimal min kohna ni bik lovin Zion fate kan nih zia hei hi min kohna a ni a. Lalpana min hmuh tir leh min ziah tir sawi tura min tih hi ka rawn sawi nghal mai ang a, Lalpa chuan heti hian a ti a. Zion fanu ka hmuh tir che angin tunah tunah van leh lei chu ka ti che mek a ni. Mizoram hi ka hnam thlan. Ka vohbik ram leh hnam in ni a, van hmasa Zentel Pathian nihna ah ka awm khan he ka ram vohbik hi ka awp hmasa a ni. Lang hmasa Pathiana ka din hun hi hun chanve a ni a, a chanve chauh pawh in ram leh hnam chu a khawih che hman a ni. Pathian hmasa a hlui nihna a ka awm hun chhung zawngin hna pawh thawk lovin ka enkawlin ka ti sei lian a, ka chawm a, a thlawn vekin a ni ka tihsak ni. Rinna avanga thil awmte an ni si a, chu rinna ngei chuan a ni huap zo lo sawrkar thlengin a dintir a, rinna hnuaiah a thlawna sem leh dawnna hun chu an kalpui ta chiam mai a ni. Rinna avanga khawngaihna thil thlawn pek hi tha an ti maw? Tha ti reng reng suh se thihna a ni, anchhia a ni. Thatchhiatna, dawngdahna, rukrukna, hleprukna, eirukna a thlen asin. A thlawnin an dawng a, an lawm chuang lo. An phun nawi reng thin, hna an thawk lo, an tuh lo va, an at hek lo. Chungleng sava te ang mai an ni zo ta. Chungleng sava te khi en rawh u, hna an thawk lo va, an tuh lo va, an at hek lo, an pa vana mi hian ka chawm tlat alawm. A thlawna tihsakna hi Zoramin a dinpui avangin a tlu chhe mek a nih hi. Chungleng sava hun a thlawna dawn leh sem hun ka ti tawp dawn, Lalpan a ti a. Tichuan min rawn hrilh zel a, Zion fanu van hmasa chu Ri nasa tak nen ka ti boral dawn e. Ngai teh, van thar leh lei thar chu a lo lang dawn tak hi. Van chu a chet rual rualin lei lam pawh ka chet tir zel a ni tiin min hrilh a. Tichuan Lalpa chuan min hmuh tir a, kan ram sawrkar rorel lai mek leh roreltu tur a thar chu min hmuh tir a. Mnf ho chu kawng hlui zawhin chhim lam atangin an lo kal a. Chutia ka en reng lai chuan kawngpui thar hlakah Pu Lalduhawma leh mipui tam tak chu hmar lam atangin an lo chhuak a, an lo kal bawk a. Mnf te kawng zawh lai chu a hnuaiah a kal a, kawng hlui a ni. Pu Lalduhawma leh mipuite kawng thar zawh chu a chung zawkah a ni a, an kawng chu a inang lo hle a, an lo chhuahna pawh chhim leh hmar a ni. An thil tih duh an thil tih duh zawng chu a lo inang reng reng lo mai a. Pu Lalduhawma chu mi rethei te te leh riangvai chanhai nu nei lo pa nei lo te inah a lut thin a, malsawmna a pe thin. Tin, kawngpuiah chuan mipuite ei tur ruai a buatsaih sak a, changel hnah ngei hmangin mite ber thlengin chu ruai chu an kil a, an ei lai chu min hmuh tir ta a ni. Awle khati zawng kha tun huna van hmasa hun boral tur leh sawrkar ding lai leh la ding ngai lo nen kan Pathian engkimte siama dintuin min hrilh leh hmuh tira chu a ni e.